Chanchin Tha, Johana ziak bung 15 chang 18 atangin chang 21 thlengin. Chanchin Tha, Johana ziak bung 15 chang 18 atangin Pathian thu thianghlim lo ngaithla ang u. Khawvelin a huat cheu chuan a huat hma cheu pawhin keimah mi hua tih in hria e. Nangni khawvela mi ni ula, khawvelin amah mi a hmangaih tur. Khawvela mi in ni si lova, khawvela mi ka thlan chhuah zawk cheu avang hian khawvelin a hua cheu a ni e. Bawi a pu aiin a ropui lo tih thu ka hrilh tawh cheu kha hre reng rawh u. An nin kei mi tih duh dah tawh chuan nangni pawh an ti duh dah ang che u. Ka thu an zawm tawh chuan nangni thu pawh an zawm ang. Nimahsela heng thil zawng zawng hi ka hming avangin inchungah an ti ang. Mi tirtu an hriat loh avangin Thu Thianghlim kan chhir Lalpan mal min sawmsak theuh rawh se. Amen. Pathian hma ko in tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian ropui ber min hmangaihtu. He retreat ah hian keimahni a Ismael a te min paihthlak sak a. Roluahtu thuthlung Isaka din tura kan nunai thlarau thianghlim in hnai thawh vain lawmthu kan hrilh a che. Lalpa khawvel thil zawng zawng hi nei la, nangmah hi nei si lovila kan tan hian nun reng a sawt lovang. I malsawmna tam takin min vur a, Thlarau Thianghlima min luah kha a vain lawmthu kan hrilh a che. Chu Thlarau Thianghlim chu lo zalen leh la, tun tumah in nasa takin rawn inchawi mawi leh ang che. Lalpa Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Nepal leh India ram chhung lithuk tak takna hmuna len kan denna tur hi ngun deuh a ngaihtuah chuan keini missionary te tana luh chak awm loh lutukna Kristian te min nuai bo chak a tuihal huam huam Hindu tena duhtha la thla an zarna hmun a ni deuh vek mai a. Keini tun tuma retreat hmang mek tute hi hei a hrechiang ber tute Kan ni a. Kan sorkar hrawn mek bjp chuan khawvel puma Kristian te ni pawimawh ber tia chhal ngam Christmas chu Good Governance Day ah min puan hnan a, sorkar hnathawk te chu office kal turin an ti ta mauh mai a. Chu chauh chu duh tawk lovin kumin Good Friday ah pawh Digital India Day min puan hnan leh ta bawk a. Kan India sorkar hrawn mek hian hnam tenau zawk leh sakhaw tenau zawk te min pal bawrh bawrh a ni tih hi thil chiang kan hmachhawn mek a ni. Zirna chungchangah pawh Hindu zirtirna mila zirtirna zirna, Saffronization of Education, system chu kalpui chhoh mek a ni a. Human Resource Development Minister Smriti Irani te hi RSS Education Agenda nei lian lutuk an ni a. Tunah hian kan hriat angin CMC Vellore Mizo te pawhina kan pan nasat em em leh kan Synod pawhina Chaplain kan indah mekna chuan harsatna tawk tan der tawh a. Post Graduate Admission chungchangah CMC Vellore hotuten an duh duh la tawh lo turin Supreme Court chuan hriattirna a chhuah a. National Eligibility Entrance Test, NEET, kaltlanga zirlai la tawh turin a hriattir a. Kohhran mi kan induhsakna ang te, kohhran tena kan hman tangkai ve theihna tur ang te kha a bo mek a. Kumin bik te tan erawh hi chuan min hrethiam rih dawn chauh a ni a. India ram zirna siam that nana Human Resource Development in expert a rawih te hi a hmaa mithiam pangngai kan lo tih thin te kha ni lovin Saffron Group deuh vek, Saffron Group vek an ni tiang. Saffron chu kan hriat angin hei Hindu puithiam ten kawr kawr serthlum rawng an hak thin kha kawr fual kha kha ni mai a. Tuna textbook an ziah that ah te chuan India rama zirna hi Christian education system ina nasa taka a siam that a nih mek laiin Kohhran school leh missionary hmasa tena India ram zirna an siam thatna zawng zawng te hi tuna zirlai bo Hindu ho in an siam that ah chuan ziah lan loh paih zingah a tel ta vek a ni. An history zia dan hi awn lam nei tak chu nia. NCERT textbook tharah chuan Indian Ocean hi Hindu Mahasagar an ti a, Arabian Sea khu Sindhu Sagar a ni leh a, Bay of Bengal hi Ganga Sagar. Chutiang chuan Hindu hming kha an pe zel a. Kristian te Pathian Isua pawh kha Kashmir ah a lo kal ngei a. A lo kal khan Hindu puithiam te lak atangin hriatna leh phur tharna, inspiration, a la a ni tih tein an ziak ngam tawh a ni. Chu mite chuan kum sang ni 21 December ni 31 ah India ram atang hian Muslim leh Christian te chu kan hmachhuak vek tawh dawn an ti dum dum mai bawk. Tunah hian bawng talh khapna dan India ram pumah hman tum mek a ni a. Bawng hi Hindu revival, Hindu harh tharna thlentu a ni, an hmanrua a ni. Madhya Pradesh Chief Minister hlui Uma Bharti khan bawng ek ringawt pawh hian thil hi lo ti thei khawp a, Bawng eka i in i in i zut chhuah tir vek chuan nuclear ralthuam hlauhawm lakah a veng ang che anga tia. Tin, radio radiation hlauhawm lakah pawh a veng ang che a ti hem mai a. VHP senior leader Giriraj Kishore chuan Dalit pakhat nunna aiin bawng pakhat nunna hi India ramah a hlu zawk a ti a ni. Tunlaia bawng talh khap an ṭan chhan chu Hindu ho ten India Golden Age an tih Vedic hun lai khan India ramah hian Hindu hlir kan awm a, chutih lai Vedic Age ah chuan bawng an talh ngai lo, zun in ngai lo tih kha an ṭan chhan a ni. Chutih lai chuan lehkhabu pakhat Roots of Hindutva, A Critical Study of Hindu Fundamentalism and Nationalism tih ziaktu J. Kuruvachira erawh chuan he thu hi a pawm lo hle a, Vedic hun laiin mikhual leh an mi duhsak te zing te hnenah chuan bawngsa an hlui thin a ni tih ziak a ni. Romila Thapar hi kan hre vek ang a, Pi Romila Thapar hi Indian historian lar a nia. Tin, a zir bingna pawh Ancient India a ni. Hmanlai India chungchang a ni. Chutiang ni phanghat chuan Aryan ho, chu chu tuna Hindu Thami inti te, Hindu ziding inti te, heng ho hian hmanlaiin bawngsan ei ngai lo tih leh zun in ngai lo tih hi chu dawt a ni. Ziaka thil vawn that sa leh literary source leh thil laihchhuah, archaeological evidence, atanga thil chiang tak awm sa te atang hian bawngsan ei zun in thin, a ti. Ram pumah hian tunah hian Uniform Civil Code, UCC, min hmanpui an tum mek a. Hei hian mimal leh sakhuana ang te, a Mizo hnam han tih ang te, Kristian sakhua kha tih ang bika inkaihhruaina dan kan neih te kha rawn ti bovin hnam lian leh hnam te kan vaiin dan pakhat hnuaiah one court one law hnuaiah min dah dawn a ni. Chu chuan rochan ram neih inneih nupui neih theih zat falat falak thlengin min hrut rual vek dawn a ni. India chhim tawp atanga hmar tawp Khawthla khawchhak khawthlang. Heng kan sawi tak zawng zawng an hmalakna zawng zawng te hi chhan tha tak nei leh rilru nei taka ti an ni a, an thil tum awm chhun a tir atanga an tum ngar ngar chu India ram pum hi Hindu lal rama chantir a ni, a bak awm lo. UP Chief Minister thar Yogi Adityanath chuan Hindu ten India rama Hindu lal ram din kan tumnaah hian thil dik lo pakhat mah a awm ka hre lo a ti hmiah mai a. Secularism rah beh a, Indian context ah chuan secularism tih hi sakhaw hrang hrang kan intluk tlan vekna tihna a ni deuh mai ang a. Rah beh a, Hindu sakhua lal ber tir hi an tum ngar ngar a ni. Chu chu tum nasa khan nei ve tho nge lehlamah chuan Hindu Lalram din an tum char char na chhan hi a chhan lian tak chu Hindu population a tlang hniam zel vang a ni. India ramah hian Hindu zat hi a tla hniam zel a ni. Chu chu a vei ve tur hi chu ni bawk a ni lehlamah chuan. Sangha 47ah India ramah Hindu te hi India mipui 90% aia tam an awm. 90 percent ai tam an awm. Tunah chuan 79 percent vel chauh an awm tawh. VHP National General Secretary Y Raghavulu chuan kum tinin Hindu nuai riat chuangin Muslim leh Kristian-ah min inluh min inlehsan ziah a ni kum tinin, a ti. Kumin February ni 18 khan Union Minister of State for Home Affairs Kiren Rijiju-a chuan Hindu ten midang an inlehtir ve ngai loh avangin Hindu population hi a tla hniam a ni. A lo tia kha chu an hre vek ang a, inhnialna pawh a chawk chhuak hle a. Chuvang chuan tunah chuan Hindu te pawh hian sakhaw dang atanga Hindu-a inlehtir hi an tan ve ta a ni. Chu chu Ghar Vapsi, Ghar Wapasi, Home Coming, inpui a kir lehna tih an sawi chu a ni ta a ni. He Ghar Vapsi vang hian Kristian nghet lo engemaw zat chu Hindu-ah an inlet, an inlet, an reconvert, mek bawk a ni. Ghar Vapsi, Home Coming, tih hi India ramah hian Thil chi thum angin a sawi thei a, hei hi missionary ten kan hriat atan pawimawh hlein ka hria. Pakhatnaah chuan India hi khawvel hmun hrang hrang atanga rawn pem khawm ten kan siam kan din a ni. Tuna Andaman a awm mek te khu Africa atanga rawn pem an nia. Tin, Proto-Australioids an awm a, chu chu Australia atanga rawn pem an nia. Hei India ramah pawh Kol leh Munda hnam kan tih ang chi te hi. Tin, hei Mongoloid ho A hi China, Tibet khing vel atanga khawchhak lam atanga rawn pem thla nia ngaihna awm bawk a. Mediterranean an tih mai Dravidian tawng hmang tu hma atanga Aryan ho India ram an lo luh hma tawh atanga lo awm tawh Tamil, Telugu, Kannada, Malayam heng ho hi an awm bawk. Hmun hrang hrang atanga kan pem khawm a India hian kan awm ho ta a ni. Tuna Hindu hi ding inti ho, Aryan ho hi Europe atanga India ram min rawn run a rawn lut te an ni. Chuvang chuan mahni inpui a kir lehna hi home coming hi a thleng tak tak dawn a nih chuan kan vai hian khawi khawiah emaw chuan kan kir leh vek a tul dawn a ni, Hindu firfiak ho tiam hian. Keini pawh hi, Mizo Kristian te pawh hi China ah nge Eden huan ang eng kir leh dawn chiang tawh miah lo nia. Chu chu Ghar Vapsi awmze pakhatna a ni. Hei hi Hindu firfiak ho hian an sawi duh lo reng reng. A awmze pahnihna chu Hindu sakhua kir lehna khan hei chu kan hre vek a. A pathum lehnaah chuan Ghar Vapsi, Home Coming, kan tih hian mahni Pathian theuh hmaa thinlung leh tih tak zeta kir lehna hi a kawk a ni. Vawiina nang leh kei Lalpa hmaa thinlung lungchhia kan kir lehna retreat a kelkang boruak zawng zawng kha Home Coming hian a huam vek a ni. Heti lai hmunah tun tumah khan a lam ve ang tih ka rin ngai reng reng loh ka mi hriat chian lutuk pakhat ka hmu tlat mai. A va ropui em? Chu chu home coming a ni. Pathian hi va ropui em? Chuvangin Ghar Vapsi hi Hindu ho ta bik a ni lo. Kristian te hian Hindu ho hi pek bik tur a ni miah lo a ni. Kristian te hian pianna hmun Kraws a kir leh hi kan ngai pawimawh lutuk. Heng te hi kan thawhna thevah kan sawi uar a tul ta hle. Tin a dawt lehah chuan missionary te min beihna ber chu conversion issue ah hian a ni a, ringlo te Kristian a lehna chungchangah hian hmun hrang hrangah kan kal kual a, Pathian khawina Synod Mission Board kal tlangin Mizoram Synod hnuaiah India ram chhungah chauh ni lo, ram pawnah hmun hrang hrangah kan kal Lalpan nasa takin mal min sawm. Chutah chuan a bikin a Nepal-ah te India ramah te hian a bikin keini missionary te avanga ringthar te hi Lal Isua hmaa Lal Isua ke bula rawn ṭhing ṭhinin an hre tlat a, chuvang chuan Hindu ho hian missionary te hi min haw em em a ni. Arun Shaurya kan hre vek anga chu chuan kum zanga kal ta atang khan Kristian missionary te hian kan sakhua min thlak sak tur leh kan Pathian te min tihchhiat sak turin hma an la char char a. Tunah hian Kristian te hnapui ber chu Hindu te leh sakhaw dang te. Kristian a inlehtir hi a ni mai. A bak a awm lo, a ti a ni. Hei hi thu dik tluan tling lo a ni tih hi kan sawi duh a ni. Kan thawhna India mite, kan thawhna Nepal mite hian keimahni, keimahni kan hmel an enin Krista hi an hmu ni lo. Anmahni ah hian rei tak atangin India ram kil, kilkhawr tak takah pawh hian Khawiah nge Pathian hi a awm? Tu hi nge Pathian chu tih hi an thinlung hian nasa takin an lo zawng tawh a, an natna hmun atang te, an thihna hmun atang te, an retheihna hmun atang te hian Pathian tak hi nasa takin an lo zawng tawh a ni. Chu mite Pathian, chu mite nuna Lalpan thu a zu sawi chiah hian keini Kristian missionary te kan lo awm bawk hian, Aw, he Lalpa hi ka Pathian a ni, min pui rawh aw, min ti thin a ni zawk. An hnenah Lalpa a inpuang a ni. Keini leh keini inlehtir theih a ni lo ve ti ru. Chumi tichia tichiang tur chuan pakhat Thiangkhawina Arunachal kan awm ve lai khan Pu Tayang Tataka te nupa chu fa pathum an ti thi tawh a, pakhat chu kum khat a pel hnuah a thi a, pakhat thla li, pakhat thla khat a niin. Chutiang chuan fa kha pathum lai kha an an enkawl sei lian hlei thei lo va ni. Tah chuan an thiante pawn an nuih zat a ni. Doni Polo puja tam tak an ti tawh, Hindu puja pawh an ti, an fate an dam thei lo. An pa ber card khelh hmang Electric Department a thawk a nia sorkar hna nei a ni ve a. A nupui nen hian hlim niin hmu ngai lo, zu in reng mai bawk a ni. Inah pawh pa awm ngai lo. Zan kha chu a mu tui taka a mu lai kha a mumang ai chuan a fiah inlarna a niang. Van atanga inlarna lo chhuk hi hmu. Kraws var nalh em em mai duam em em mai hi ti. A lo chhuk thla riai riai a ka awm zawn hi rawn thleng chat a. Kei chuan lawm em em in duh em em in ka lo pawm a. Aw hei ngei hi a ni, ka Pathian chu hei ngei hi ka vawn tur chu ni a ti a. Tah chuan Kristian te bulah pawm ngai lo khan Hallelujah Amen tiin a lo au chhuak a ni. A bula nupui chu hmaan a lo ring tawh thin mahse ring lomi pasal nei vanga a Lo backslide leh ta kha nia. Tah chuan a nupui chuan, Hei, nang te enge kha te i tih ta ka ti a. Enge ka sawi a tia a pasal chuan, Hallelujah Amen i ti nih kha a ti. Eng, enge ka sawi pawh ka lo hre tawh hlei nem a ti a. A nupui chuan a hrilhfiah, Hallelujah Amen ti chu Kristian te ho tih dan alawm a ti a. Tah chuan Pathian khawngaihna in chu mite inah chuan Kristian ho kha zantin he kan tawngtai rual a, a then an inah an riak bawk a. Pathian fahna hla kan sa a. Tah chuan an pa chuan, Kraws hi ka damna a ni. Kan chhungkua hian baptisma kan chang ang a, Kraws hi engtikah mah kan phatsan tawh lovang a ti a. Pathian khawngaihnain June, July ni 19 2009 ah khan an nupain baptisma kan chantir a. Tunah hian fa pahnih an nei tawh a. An fate chu a upa zawk phei chu a keini kan awm ve lai khan hi a rei tawh nia. Kum, kum ruk kum sarih lai a ni tawh. A teh zawk pawh kum thum kum li a ni tawh. A hma a fa kum khat vel a thi zel a kha. Tunah hian ringlo, ah chutih lai chuan ringlo te pawhin he Kristian a inlet a, fa in pai a, dam leh chuang lo ang an ti. An rilru hi na em em a ni. Vawi tam tak kan tawngtaipui Kristian te. Pathian hian thil a tih theih zia chu maw? Tunin fa pahnih an nei a, fanu pakhat leh fapa pakhat, a u zawk chu Mary tak tak a ni, Kristian ten kan phuah sak. Pathian zar an dam tha em em a ni, school pawh u zawk chuan a kal tawh a ni. Kha a sawi tur tam em em a erawh chu khalai kha hun a tawh deuh a, sawi kan tawh mai ang a. Lal Isua hian a ti dam a ni, pawisa kan sem vang a rawn Kristian an ni lo, kum tam tak an thinlung an rawn zawn tawh, Pathian a khan mahni ah hian a inpuang a ni. Isua'n India ram hi a hmangaih avangin India mite hnenah hian Isua hi a inlar a ni. Keini hi chu a hriatpuitu, a sengkhawmtute mai kan ni e. Johana Bungli chang 38 ah Lal Isua engtin nge tih? In thawhrim loh at turin ka tirh cheu kha a va ropui em? Hindu hovin India ramah min nekna tial tial hi kan sawi nasa ti rawh u. Vainah hian kan thatna tur a ni thei. Nisa vawl vawl ringawt hian thla leh ram ro a siam thin. Thlipui leh ruah pui kan mamawh chang a awm thin. Harsatna kan tuar hi tumruhna min pe tu tur a ni. Keinin vanduaina kan ruat a hmangaihna lantirtu. Hmanni chu kan rawngbawlpui pakhat kan senior, a senior deuh tawh tak nen hian kan ti ti dun a, a fapain doctor a zir mek a. Nangmah hi rawngbawltu ni lovin in chhungkaw he nuamsa takin awm thei ta ula, i fapa hian tunah hian MBBS zir turin tumruhna a neih peih kher ka ring lo kan inti a. Unaute aw, harsatna hi min chawi kangtu a ni thei. Hindu ho hian min nek viau lo se, kan inthlah dah tial tial ve mai thei a ni. India rama harsatna lo thleng mek hi rawhtuina mei i ngai ang u. Min thlifim tu, min fuih thar tu, tuina thar kan dawnna Kristian te tan kan dil loh zawk malsawmna a ni thei. Kristian te hi tih tak takah chuan min nek che poh leh kan thianghlim ang, kan tang sut bawk ang, nasa takin kan pung bawk ang. Russia a communist lai khan Pathian biak a inpawl khawm phal a ni lo. Chutih laiin ram zalen America ah te chuan duh duh hun an inkhawm thei an zalen lutuk. Khatih lai khan Pathian ni chawhma inkhawmah ram zalen America biakina inkhawm zat aiin tih duhdahna hmun Russia biakina inkhawm an tam zawk ziah. Ram zalen America a kohhran te aiin Communist neksawrna ram Russia a Christian kohhran te an nung zawk. Pathian khawinain Chiang kan sawi khan China border kan awm lai khan Arunachal mite thu in hlan chhawn chu Kristian te hi do do loh tur, Kristian te do do leh Kristian te bei bei chu rei lo te ah anmahni zawk Kristian an in let zel an tia chu chu takin kan zu hmu ve a ni. Pathian ropui nan sawi la hei kan SMB Coordinator Pu Robert-a te hova Pangin khua a Healing Crusade kan nei tur chu a thawm ringawt pawh kha ringlo te tha vah a man a, kan kal tlang pui ang tih hi an hlau em em a, khawpa ho kha vawi tam tak an lo inhmu khawm a, rawn a speaker chu rawn kal pawh ni se lungin kan lo vawm let ho vang, kawngah perek kan dah ang, engti kawng mai nen nei dawn chuang lo tih kha pa ho inhmu khawm Nitin deuh thaw in hmukhawm in an thutlukna an thuchhuak a ni. Kan ṭan hma chiah ni lo ni tawh a, tlai dar li vel an lo ni tawh a, kan speaker a lo thleng dawn ṭep tawh si. Khaw chhungah kan intual vuak lo chauh a ni tawh a, kan intual vuak thaw thang tawh a ni. Chutih lai chuan pangin khaw tension sang lutuk chu Speaker lo thleng tur nen Speaker kha kan lo va hmuak ringawt mai a khawdaiah khaw chhunga lo luh hmain khaw chhungah hruai luhna chi nia kan hriat loh avangin hruai lut ngam lovin kan tlan tlang tir a kem 15 hla Boleng Pastor Quarters ah kan va thuk rut ta ringawt mai ni. Thuk ruh han tira thuh ruk sen pawh ni chiah lo pawh rawh te chu. A tuk zing kan tho chu Crusade kan hmanna tura hall kan lo buatsaih fel diam banner nalh lutuk a kan tar kan chei mawi ve chhing chheng. Tawngtaina nen uluk taka kan hlan tawh hmunah khan khami hmunah ngei khan zanah kan hriat loh laiin Doni Polo ho ni leh thla bettu te inthawina an lo hmang tih kan han hria a. Hall kawngka zawng zawngah inthawina ar lu leh a hnim hnah mak pui pui An lo tar ta vak mai a ni. Lut dawn pawh ni la luh thei reng reng loh khan a tala lian chi leh chain hianin an lo kalh bur mai bawk a, an lo tawn bem bum mai a. Chumi hall chauh pawh chu ni lovin hall luh hma khan main gate a awm a ni. Chutah chuan a naktuk mai hi kan crusade a ni tawh sia kan tia, midang an lo luh loh nan kan tia. Mau hian gate kan lo siam ve a ni. Chung kan siam zawng zawng te pawh chu anni khan inthawihna khan an lo hman hman vek a, ar te kha an lo khai thliah thliah mai a ni, ar talh tawh inthawihna an hlan khan lo an lo ven hnawk chei chuai mai a ni, hrui kir chet chuat ho nen khan. Chuta zing kan han tho chumi kan hria chu lu a hai ta. Chutah EAC, Extra Assistant Commissioner, Office a thubuai kan sawina a, an EAC ringlo mi ni si tawngkam chu, E, panginah chuan Kristian an la tam dawn a ni maw? Indona e mai tih hi ni ringlo pa ina a lo sawi chu. Chu hall chu kan hman an phal ta lo va, hmun dangah khan kan han insawn chawpchilh ta chung chungah a ni turah khan Zan kan han inkhawm chu tlai lam a lo nia, engtin tin emaw kan sa peih hram a, Pathian khawihna in field ah khan. Zan kan han inkhawm chu a mak zia. Pangin town khawlai kha a reh vek a, ringlo dawr zawng zawng pawh kha pakhat mah inhawng a awm lo, Vaipan dukan chenin Healing Crusade na ram lamah an rawn inkhawm vek a ni. Khang ho zawng zawng kha tun nge rawn hruai lut? Keimahni mihring thil tih theihna piah lamah thil tih theihna dang che a awm a ni. Chutiang bawkin thlarau chuan kan chak lohna te pui thin a, engtia tawngtai tur nge tih kan hre si lo va. Nimahsela thlarau chuan rum sawi hleih theih lovin min tawngtai sak thin a ni. Mahni chauhin kan tuar tlawk tlawk emaw kan ti a, kan zam em em lai hian Pathian Thlarau Thianghlim chuan unaute u, kan thawhna hmun mekah hian rum sawi hleih theih lovin min tawngtai sak mek a si. Thlarau Thianghlim dek che tham hian i tuar ang u aw, min van kalsan dawn lo chiang tak. Tuarna hmunah chiah hian a ni. Hindu missionary te leh Christian missionary te hi kan danglam dawn. Rum thaihna hian min tibuai dawn lo. Sakei bang nei puk ka hlau lovang. Thihna meipui ka hlau hek lo. Ka hnena awm zel tiamtu kha tunah pawh pangngai reng a ni. Thlarau Thianghlim awmpuina thuk em em mai hi maw? Ralmuanna tlangah ni lovin tuarna ruamah leh sawrna khurah ni ringtuten kan hmuh thin ni. Ṭahna ruam te an zawhin tuina awmna hmun te an siam thin a. Tuar tur te, chan tur te, ṭap tur te, tuarna ruama tuina siam tur tein he retreat hmang hian Lalpan min ko. Kan SMB Choir hla kha a hming vanga tuar tlak a min thlang hi ka tan chuan chawimawina ropui ber. Hei aia duhthlan tur, chhuan tur dang reng ka nei lo. Hallelujah Amen ka pe ta. A thu thianghlim Lalpan mal min sawmsak theuh rawh se. Amen.